marka sakania katet lai hian du lo kania ma se chuti chungpo chuan million euro kani thei tlatani kabul tran da ne ro anhiam ve em maya kapian nu gai lo te a hian kanu hian bol lo boma min paya thi tu kan min kal sanani chuta chuan thi mai tu kania ma se khuanu hian katan ro manna halo nei rang maya chutia bol lo boma katra ngoi lai chuan mi fel taknu pa hian min ron hulau maya anni chu min ankol ta kanun chuan kan sana dang amule ta ni kumno pangte kani tong hian thil engengamo hi siam ka tui thrina thil hote te hi ka siama kumkua kani hian ka pa hian computer lui chito tak hi min ron hona a screen chula eng ve theya ma se a chetowa chu ka lompui em maya kan siam thateng ti in karil ho chuan thutluk na ka siama da ka chuang chu ka thuchira siam that ngai ka tum ro khop mai siam that ngai ka tumani maktak mai na to pa chuang ka siam tha thei tat maya chuta tang chuan thanom khoveng te poin engamo ka siam thiam ti chu an khata engamo hleka min on phone a chumi khami chumi lo siam saklok te an ti ta de oreng maya kapa chu min ti pui boka chanchim buwa te chuain thil siam thiam thangin ka thang chhotan ta ni chu ni kabul tan na chu ma se chu min hu lok chuan kan chung ko chuan house na kan tok chhotan lat mai kapa chuan ami zia thak tona atran tiu chuan chu tiang te lu phei chu ani lawa ma se kan chung ko hian aglu hi pelo chhotan riau hian alanga pon chua chinga zan tlai tak taka te on ho ching tan ta a phone la hi aking chuak ngai lawa inan hot che top mai zel box si kanu chuan chu te ka pa umna chan chu aru king ka khria ni hian angai tlata a chan chu ka pa nen hian kanin kom ngai wang ani enge chan min khil lo chuan kanin thlen mai angai don ni ati te min vo rang mai box sia ka lau thong tan ta khop mai chu wangin tum khat chu ka school bang chu ka pa chu ka zero ta ka bazar don te na chuaka ma se basta na hian mi pakhat nen hian anin huwa anin berenga tu chuan pa sa chuna chuang ve ta dei maya min tlan san te kher mai an hnung lama chuan ka va chuang ve man ro ka da ka chen ven hu chuan hun pakhat in tlem te chu omna hian kan dinga chuta chuan ka pa chu chukta a bek a lai chu chelin a thuwa ami tui chu atla tron ta kei chuan chu ka hmuin makati maya enge mo om zele tin kai ngai tua chuta ka in sum zo talawa abula chuan ka va thuwa enge om zia ti khret tumin ka va po ta top mai ni kapa heta hian ngei ti tin ka zota ani chu angoi de wangwanga anhu deuh chuan ka khebik lo tin min sanga engponi se kan ho ngai ni tin ka khoi hole ta ni kapa chu doctor hena kan khoya lau thong tak chuan po na kan lo nga ka nakina chuan doctor te onkalin ipa hian alzheimer nei ni an kan tia chu khriat na lo kan tiang chi hi ani bekang chu nitin mai hian azwal tel maya achang chuan ke ko te hi lo hak thengil dei mai zela achang chuan a bo le dei mai zel boka tampui theina engma kan nei si lo chu kanin ho mai ni nakina chuan enga motak chu ka tiangai ni tin kai ngai to ta aka ka chuang chu ma ka in khunga ka pa ta nenge ka ti theyang tin le khabu khong khong ka chial kwala nakin dewa chuan idea thatak mai ka nei ta chu ka thil khret chuan kan chung kwa chaw chan him lova million el ka ni phana lo ni ta bokani kapa phekhoka chuan akal na hmuna pianga aom na hmun kan khriat theina tu khol ka siam chuakta chu phekhoka da in akal na hmuna piang chu kan kha theita zel mai chu ta tang chuan midang te po chuan chu tiang chu an du ve thun sei ta sup maya chu ti lai chuan kum som panga chu kala nia company pakhat hian ga thil mu chu an lo kheta $2.2 million in leimin deal ta atron tiu chuan min bum na ni lo mo tin ka hlau thong mana ma se tuna chuan in hmuang hian kum som panga lek ni in million khalo ni tarang mai nu la pa mumal po nei lo le ngal kha atron tiu chuan ka poisa zo zai chu engtiang in nge ka manang ka khatiam lo khop maya kar man to tak leya han chet vel hi ka ti mi ni wak lawa chu wangin ram ka leya ka company tur chu ka din ta chu ta chuan thil chu khong kan siama tuna phei chuan ka company hu zong chu million sum ko pani lai ni ta ni kein ka tum ber chu poisa ni lawa
มีแต่จมปุ้ยนี้วางินมีแต่ตานาตรงกายเทตัวทิลเสียมชัวจูกระตุยนับเบกและกระตุ่มเบกปอนีอะเสียวตัวเต้นเขียเสกระดูจูกันจุงว่าเขาเสนอเราเทงตีฮีกันหนุนหลอดช้ำนัตัวชวนลำมาทิ้งโซเราจูจะสวยเรากันหลอดเล่นนัตัวชวนลำทักตักอันเราในซอกเทนั่นนี่กันหนุนบนหลอดบ่มาเป็นไปค่ะชวนลำมากำห้องเราว่าชุงกดทักกาก็อมพานาเราในซอกะกับป่ากันหนึ่งหานับเบกเขาเตียงอมค่าชวนลำมากำห้องเราว่ามิเลียนเอร์กันนี่เทนตัวกงเราในซอกะอันนี้นั่นตะกะชวนนัทลำมันเอโมอาเชลมันเอโมกันหนุนนั่นที่เราเชียงซงจูอาทะซงกันห้องไทยนี่ทิลทาติตัวเลยมาส่วนนั้นเป็นเช่นตัวมันโนตูทัตตะกะอันจังเทโซกันในที่ข้าเขายังนังอินุนาทิลเซงข้าเองตางี้มันเลยแล้วยังไงตัวเวทวีนังเซ